kumsa zgu somru pasari khan yamena meiche pakhat mel thatak mai chu camera kengin hu ania atla po laksa kani zuibok abulvela chuan arab mi pa le naupang tam tak an oma alandan maya chuan photojournalist ni mai om takani anui sang maya jeans ke koraha a ain cheidan po asmart ang rengkhop mai arab rama meichia te in cheidan ang chu ni chi alo ma sela mi pa te mit la tok vela moin ain cheiane chulai bor vela mi te chuan tourism han ti maya then khat chuan photojournalist ni in an lo ngai thung ani chuan paris atrangaron kal ni in nain soya a ming chu patricia roxborough hani chu a canadian passport a ain zia dan chu nia arab rama chuan camera kenga jin kual thin me chemel thatak mai le nuidu tak mai mi tengai nat em ni in alanga maselan dan zong chu dot vekani chungthil zong chu film khur taka duan ania ani dan turanga uluk taka handuan chu ani mai jok anui moi tak phena chuan thuruk in thup tam tak alo om sia chunu chu mossad agent alo ni reng mai athil ti tlang pui chu thil en chiana report peka atul chuan mi tha mai po chu hani train ithla ala ringot ani chuan ilawan nei viewang khopui ri kan riat chuan ahla om lo ti na nia ani po hian ithla ala a ibul naya a omani chuan ahla om lutuk lo ti na hani maya amero chu ishiat mu malo laya alo chui che ni vai zongin itan chun ahla om view mai the a ming pum takhi sylvia rafael hania chu a ming dik tak alai a ming anu le patena an sak ngei mai chu ni mossad agent zinga po an top panivea a traberber te zinga mi ti nani a huisen a afing boka tin thil a chut pe bokani kum enga mozat chu arab ura chuan khosama sela tu manan man ngai lowa arab mi le sa tam tak chu ani hian alo chui to thinani nina lem sang mangin khovel chu ha fang kuala arab ram te chu na satakin na zir chiang anu na chu din munder tho taka ada thina voi khat mai chu ani lo voi enga mozat arab rama chuan azin kuala arab ram chu aen thla thinani engkin chu aru mandanang chuan akal zela ma se khovela hian thil zong hi afam kim thailo kan lali suwa me po an mutlin lo na khovela hi chuan engma hi fam kim reng om thlat lo sylvia rafael po chuan chet fu chang nei ma se chet fu lo trum manei vetlat mai kum eng mozat chu mosat te chuan a thon thu chu an thup theya thil tlen dan te po chu mosat te chuan thup na saviu ma se tuna chuan thudik chu lo lang chuk ta nei engtin chi ange sylvia rafael chu a chet suala engtiang chi nge mossad agent traber chuan amison poimo tak mai chu ati lo tin lo ti chu kan thlirin kan ngai thla ho do na ni engpo ni sela khonga in like le subscribe khai la ti lo ni chuan min lo ti sakvela tin hype kha chanela hin kan soifi to a hype kha min lo ti sak turin kan gen mol se ni he thil thleng tak takania ka chanela thil tam tak ki chu atak tak ni in movie recap ka ti to lo nuami hi chu thudik tak zel han ni tlang puya movie recap ero chu channel in shrem ator ngun thin ba ka mi copyright content ha taka an siam sa te ruk sak chang om thina kain thiam thei thlot lowa ti tori lo mai train ka hriani ole mossad agent traber mai meichia a hlo chamna chanchin chu I han thlirin ngan ngai thla ho do nang miang kan hrit thu angin israel chu a thenom ram te chuan an hul chep ne view maya a then om te singa chuan thian thra ti turpo anei lo ani hetiang ani wang hian israel chuan an mani anin ven na turin ma an lak ve angaya inven ringot hi inven himna tan atok zo thin lowa football khel en thin po hian kan hret hiamin arin oma defense line a anin tlar thup chuan a goal hun hi a om nge thin chuwang chuan inven na man ro thaber chu attack hiani israel mossad te po chuan chu thil chu an hretching ma hetiang ani wang hian an ram chunga inveng ngot lovin arab ram mun tam taka chuan an en thlatu te han tira arab ho khosa zia chu uluk takin an zir chianga engtiang in nge an ni churon be an tum ti te chu an hretchiang thin hle khovela en thlak na thok tu pola chuan mossad hi a thaber te zinga mi chu an ni ngei maya
an tho that em wang hian Israel po hi tun thlengin Arab ram te chuan an lam nuai bo thelo chu ni he chu Mossad te chuan en thlak na an thok ani satli mailowa la lo thleng tur chu achang chuan an ma ni ngein an lo tu dai thin boka terrorist hoin an ram chung an be tur chu han lo veng him thin boka tin intelligence chung changa information poimo te han la chuak thina tin chu mai baka special operation po an nei ve fo thin bokani an operation tam tak hi chu mi puina kan hriat lo le wantlang ma punzar lo tam tak a oma maniloka Australia pa fine civil mi tam tak an ka hlum te po kha Arab ho chuan Mossad ho thil ti ani ange an lati hra mani chutiang khop chuan thil thleng tam taka hian Mossad ho chuan pu mo an hlo em an sum man tur zat chu tu man an hrelowa engzat nge an ni po tu man an hrelo an hlo tlin na tam tak hi hriat ani lova an hlo cham na phei chu hriat ani ngai manglo ma se an hlo tlin jing hle ti ro chu mi tam takin kan hre thunga engpo ni sela Mossad agent thaber ber te zinga chuan me chieng Mossad an ve tlata mi paringot chuan na han thok thei bik lo ani an agent zinga a huisin berber le a thaber ber te zinga chuan me chi hanom ve nok mai Bible po kan huwa rorel tu te bungli na bor vela khan jaeli chuan sisera chu apunin chunga chuan thlem lutin chuti lai chuan sisera chu jaeli chuan ati lumani kha rorel tu te bungli cha som ni pakhat na chuan heti hiana in ziaka chuti chuan heberanu pui jaeli chuan puan in khen kilna ala a tubo akenga zoite in apheya khen kilna chuan a bek bora akhenga akheng tlanga leya abur tangur maya a chawin amuta tui hle mai sia ti in ti chuan a thita a tin ngai te barakan sisera aron chu wahmu tumin zaeli chu hawa chuaka a hnena local te khai imizona chu kalo en tir te ang che hatia ti chuan a hnena awakala tin ngai te sisera chu alo thireng maya puan in khen kilna chu a bek bora alo bur ngur maya ti in a in ziakani heta hian Israeli meichia aram le namtana a huisen zia chu a in ziak chiang view mai heng Mossad ho po hian ral thuam rip tak tak an keng lem lowa silai po an pai ngai lem lo an mel that le an zeina chu ani chun ral thuama an mang thrina chu man ru chu honey trap tia soi hani train atlang pui thuin mi pa te hian meichia te hi chu khin ena kan en lo fo thrina ma se heng Mossad agent thatak tak te hi chu khin tla kan ni view thung se mi pa te chuan meichia te chu an ring ol sam viewa heng te ni wang hian Mossad agent te chuan rin an hlo in thuruk tam tak an ru chuak fo thin rengani meichi mer thatak mai le zei tak mai la zet mai si te chet film khur thiam dan te le mi patam tak tana an hla zia chu kan hre thiam vekinarin oma mi le man thiam ema an fing box si mi patam takin khin thama ngai lovin an king du lo fowa ma se mi patam tak an that ve thei thung si ni an nui sen na phena chuan thinlung rong tak mai chu han nei box sia chutianga Israel ni meichia te an han che chu chang chuan an sa kho pui thiam te chuan thiam an chan tir thina an ram le nam tan chuan mi palaka lovain phal rai po ni sela poi an tingai lem lo ram le nam himna ta na melma ten an lo paratha zeu ani poin mi pasul nu le longsul nu a hriat ran hle nem han ti mai trin video masa po khan kan soitoa Mossad agent Cindy chuan Mordecai venu nu chu ngai zong derin rom lama a hroya ti chuan Israel lama Mossad ten an hrui hon thei phani kha Mordecai vanu nu chu an nuclear program chung chang mi pui hriat a puang zar tu khania hemi chung chang hi video masalama khan kan soitoa kan soizui to lowang heng Mossad te kan soita kan khan a chang chun an chera thlak view thrina a chang ero chuan an che sexy view thung threina ni an hming le ni na dik tak te hi keini hoina kan hriat thei hi chu case lian tham le wantlang hriat a puan zar chi ya te chau ani thrina tuna Sylvia Rafael chung chang kan soi thei na chan po hi a case boipuya a hlo cham wang ani pakhat a thil boipuya a hlo chama wang hian wantlang hriata puan zar lo thei ani ta silowa keini hoin a chung chang kan hriat pha ta chau mai ne a chung chang hi documentary sa te lekhabua te zia le mu tu ro ma lekhabu pakhat Sylvia Rafael
The Life and Death of a Mossad Spy Ram Oren Azia chuan a chungchang chu tar lan ania tin Mossad officer lo ni to moti ko fir po chuan aziak bokani Sylvia hi South Africa piang ania atira chuan sikul zirtir tu ve mai ani zirtir tu ve mai chu engtin nge Mossad agent a chu na lua engtiang chin nge na a tho chho chu kan thlirin kan ngai thla ho chho zeranga kan fi war thei emang chumo Sylvia Rafael chu April ni khat kumsang hazuko somthum pasaria alo pianga April Fool a pianga ni boka do soipo athiam view ngeyang apiana chu kan soita kan South Africa ni in South Africa a khopui pakhat graph renet khualo pianga nia an khu chu tlangbok te takte tele farm te chuan a hul khup maya khopui kan hanti takna a khopui te naw town kan tiang chi hi hania chung te ni wang chuan khuwa cheng te chu hanin repo phian mai alandana chuan khopui ral mun takania Sylvia te chen na chu mun ral muk tak ani na in apa te chuan harsana tam takan tok thunga apa Judami chu Ukraine piang le Salian ania Eastern Europe chuan Juda ho chu nasatakati du da ania heti hun lai hian Sylvia pa chu naupang te ni in adam kho chuk thei shramani a chung te zong zong deuh tho chu tha ania an soidan chuan ama chau chu adam chuak ni in an soi ti chuan South Africa lama chuan ron tlan chin nun bul latrana a chung te zong zong an tha sakawangin ari ru chung rila natak om chu engtik lai mai in akiang ngai lo Sylvia po chuan apari runa na chu a hreverenga apa te chung ko chu Juda an ni wang chawa tha chimi an ni anuero chu Christian ani thunga nu strict tak mai hani English ho chet jia te an sa kho serle sang te chu ani chuan angai poimo ema anu le pa te mi zia chu a in person view na in chung thil chuan Sylvia chu a cher hriam te po kan te theiome apa chuan thil ngun taka ngai tu thin turin atura politics chung changa soipui fo bok anuero chuan rin nalama chak turin a fui thina thuoi turin atibok train anau pante ta train Sylvia chuan apa chu angai hlu hle maya apa te chung kwa tha anni dan te chu aril rulu tu ber hani thila chut pe ema tin thu soya thiam hle bok lekhabu angai na in zo na hanga train abik takin Israel ho anti du da le anti hlum chiam chung chang te Israel tam chung chang baka Israel ram alo pian dan chung chang te chu a hre chiang chakin angai ven le ani atira chuan jus sa khu chu azom lova ma se jus ho nen chuan a in po vio mai jus hanti hian Juda ti na nia jus kalo ti le thrina Juda ti na ni Juda ho chunga thil thleng te chuan ani chu ati thin rim thrina ma se phubalak chang na in akha pha thung si Juda tan chuan engamo tak ti ve thei chu hain besia ti ve ngei po adu train a graduate nuwa chuan zirtir tu ania ala naupanga a fing boka tin mi hip theina anei na sa hle du chuni sela chu South Africa chuan thamung takin a khosanga a mela thatawangin pasal thatak po anei thei nge yang ma se chu thil chu a thil du thu sam chu ni tlat silo ani angai tu poin South Africa mi le sa ni in a in hretlat lova South Africa chuan a tui thei thlot lo ama chu engina mo potlat hian a hria man lai thil te chuan ani chu anron ko thut lutin a hria apa chung te zong zong phuba chu la ka chaka chutiang ani wang chuan Israela chuan akal tangenge kumsana chu ko somruk chhovela chuan Sylvia chuan thutluk na chu siam ta atna te anin te achung ko te chu akal san ta ne turi sangin nakal lova volunteer angin nakal don Israela chuan atul tu la thok mi mayang apa chu Israel mi ani mio wangin Israel ni na dik tak nein ain hria anram chu South Africa ni lovin Israel chu ni in na hreboka Israel ven him chu ati mak mo ni in a hreboka ni ramat hakovesa chuan ahan umren rona chuta chuan hebrai trong chu hazirta ne chunglai borvela mitene chuan hebrai trong in anin betrina chutiang ani wang chuan hebrai trong po chu hathiam chakviu mai atum runa te chu atira chuan hriat ani mai lova ma se meche discipline tak mai le
chak tak mai fingle mer thabok si hani chungte wang chuan abul vela mi te chuan an za hlea Israel nun dan phung aman chaklutuk le chunglai bor vela a in siam rem chaklutuk chu a che vela mi te chuan mak an ti hial zok aram le namtana a in pek na chu abul vela mi te chuan an ring hello chiang kermai chu tiang te ni wang chuan ama lo thli reng tu le lo zir chiang tu te chuan an ngai ven chhota vio maya Mossad te chuan ama ang nge chu an mizon chu ani tian hre chiang Israel rama aron thlen vele khan kan soituang khan hebrai trong kha hazira amhim mu thaya piang chu tran puya tum zera moti mai turani Israel ramle Israel mi puite chu mangai ema kan soita gang khan Mossad te chuan ani chu han lo man rang hle maya intelligence services tur chuan laklu an du ta ne mase Mossad te chuan langsar takin an na chu an zur ngai lem lova aruk theyang berin an agent te chuan an mi mamo te chu an chuya uluk takin an zir chianga arukin an la lut thina ne tuna po hian Sylvia Rafael chuan Mossad agent zom chu adu don nge don lo ti te Mossad agent ni tlaka niam ti te chu Mossad agent then khat chuan an lo chui ru renga heti hun lai hian Sylvia Rafael ve thung chuan en thlaka ni ti renga hrelo an ha tho nam huna chuan intelligence community zinga mi pakhat chu haum vea ani hian Mossad ho chu a mel hriat tirani Mossad ho nena chuan South Africa lam mi ania ma se Israel namle Israel ram hi a mangai ema tin trong sang a thiam em bok khoi hmuna po omsela a in siam rem thenge yang tin Mossad te chu Sylvia chungchang chu a hril ta ne chuthil chu Mossad hoina han zon ngar chu nia nikhat chu Sylvia chu na poimo taka interview tura ko ane sarkar na ani thu chu han hrila ma se a detail dik tak chu han hril du lo ani po chuan lo rem ti ve main selection process chu a han kal tlang puita atira chuan aril ru lampang chu han test masapot a be se lo le arin lo lutuk tak mai zo na te chu zo ania arinom na chungchang te ado the na chungchang te chu uluk taka te sani zo na in kar ki tak te chu zo ania a chang chuan ti thin rim te an han tum boka chu tianga zo na tam tak an zoa an han bol kual vel lai chuan a om dan chu agent te chuan uluk takin an lo thli thlai renga chu mi trum chuan Sylvia po chuan mak ati ang reng view mai chu ti te hrepa an bol zana wang chuan alung po oilo view mai the ni chu mi nuwa chuan practical ti tirani lea ami mu to te mel a chin chia them ti te chu uluk taka enfi ania tin Tel Aviv a chuan turisangin bota sela midang te abiek dan tur te chu an zir tira chu tiang chu ti tir chin a om dan te po an enfi bok mi khul te abiek dan le a chon sai dan te chu uluk taka enfi ania atrong dan mangte atak sa om dan te anung chang te le anui dan thleng chuan han thlak thut turia ti ni in chu tianga nasataka an test nuwa chuan test chu thatakin apal tlang ta ne ate sati that emowang chuan ama test tu te po chuan mak an ti zok hiala mi mel chu a hrerai thei hle maya tin in cheidu dan te po chu a fing fel fire rio mai Mossad po chuan an mei chedu zong tak mai han muta ti anin hria English athiam ema Afrikaans po athiam chu baka hebrai tong athiam le zela Arabic trong po chu azir chove meka hathiam chak view mai le ngal alandana chuan European anga Israeli na mang lo France mi po inti sela a om lo lem lowa Canadian po inti se a om lo chuang lo abik takin Europe khang lampang mi Scandinavian an ti te po chu ni in lo in soi po ni sela a mel chuan ala support thomai Arab ramle Palestinian ho om na muna chetla tur chuan ani chu du thu sama tranin an hriani te sa zo tak nuwa chuan Mossad agent ni tur chuan lak lu anita contract emo na pa ngai tak anga na anga tho chi hanilova chu thil chu thu ti amani ma zok na chu na po ni chi alo ti na ni chu tuna chuan ani na dik tak pu chu ammangai berte hena po ashil arem to lowanga athil ti chungchang chu Mossad agent lo chuan tuman an hriat ve harem lowang anu le pa emo pasal po lo nei sela chung te chuan Mossad agent ani chu han hretur ani lo
ti chuan training chu hatran ta a Abraham Gamer chuan ani chu ha train ta ni ani hi trainer an nei zinga po a thaberber te zinga mi ania ani hian rilrulama nasatakin nalo traina chubaka lemchan thiam chungchanga te tin thil engamo han siam dang lama midang tenan hriat ve theilo tur le agent ho chawina an hriat thei turanga thil in thon dan te chu han zira radio communication po an zirna sa hle midang en thlag dan te thalak dan te kutlonga in sual dan te chu han zir boka chubaka ramngoa ei tur neilowin hunemo chenom ta sela chutianga dam ko chu thei te po chu han zir boka ne training a han tran ta ka chuan Sylvia chuan a thaber te zinga mi ani na chu lam tir chho zela thaingma zat nuwa chuan ati tur chu aron lang tran ta tuna chuan ani na chu a thlak rei angai dona ni tuna tang chuan Patricia Roxborough hani rianga Canadian freelance journalist ani yanga a chen na mun po Paris ani yang tuna chuan test tak tak chu hapal tlan ngai don ta Sylvia po chu hain pe ta view mai Canadian passport chu ha nei to a tin anun hlui tur te po chu an phuat chop vek bok ani na tura chuan Paris a cheng ni in Europa le Middle East vela azin kualanga norhwe hot tu te chu ha bianga tin ratlan te po chu abianga buena le harsat na hmuna ani chu ha kal kualang tin chu baka mishing ti tu dana tuar te ang chi chu akan kual bokanga thudik tran anga langin thei topin ani chuan thala kual don ani chutianga awa kual vel na tang chuan Israel te tana thiupoi mo an hriat ngai lo an hriat thar turang chi te chu ha khon khomanga Israel mel ma ho che dan te po azir chiang misual da that ngai an om point ada thami mi mai don ani chutianga a chet vel na chuan midang hoina an rin theina turin a thatheyang bera o mangai dona tuna chuan khovel pani inkara chuan a chenga ri ber mai ponlama alan dana chuan freelance journalist camera ne na wa kual thin me chen ring tok tak mai hanianga a chung ril lamai ro chuan engtik lai po me chen ral ring reng film khur engtik huna po tlan bo mai thei ani turani thian po anei theilowa chung ko po anei lowa tin in le lo nget po anei lo bokani khoi mulaya in rem chang chu halu kuala midang ina an hriat ngai lo thuruk tam tak chu hriat chu tumin thei topin a be train Paris a chuan arab ho bulvera chuna khosa nitin mai chuan Israel ta na en thlak na chu tokin thala kuala Middle East atanga Europe aron pemlut chu ha kom kuala social activist te po chu abel bul hle Palestinian ho chuan alaka chuan rin na an ngat turani ti chuan an hne atangin thuruk tam tak chu hai chu atumang engkim a hriat ang chu Israel te tana poimo ani chuan an headquarter lama athon thina thalaka thiam boka a thalak te chu Israel en thatu pol te tan chuan a tangkai thin hlani en thlak na tho nana a man lo changa a thalak te po chu chanchin bulama te chuan thedar ani thina chutiang ani wang chuan mitam takin freelance journalist angin an hria mase chang chuan thalak ringot lo po chu ati ngai thina midang te hanlem kual vela chelo tak taka ain cheite hangaya midang ne na in lai chin na siam te po angai zeu chang om chung ami pachai thin te chu Israel nam mel ma an ni ti a hriat chian te han ni thina an ril ru chung ril berber a hriat du wangin thei topin a chai kual thin chutiang chuan nasa tak tak chuan han che kual vel thin ma sela mi hring ani ve thowa a topa chuan mangai atong tatlat mai chu en thatu alo ni ve reng maya a ming chu han sani pian le murna lama chuan German mi ania mi thil chik mi le thil chu che chat pe mi ni in a chungril lama chuan takna riu mai hi haneya chu tiangan hanin ton ta ka chuan a in kara chuan mangai na halo piang chuk tatlat mai chu thil chu in du na tak tak chu nia hun reilo te hanin huthina hotela te po chuan hunan mangzau phone a rei tak tak anin betrin mase Sylvia tan chuan chung thil chu atok zo zai to a Mossad agent ina mangai anei ani chuan atana poi thei dona an na tan po thil poi tak ani theyang mase Sylvia chuan langsar takangai zon chu dulo masela haruk takin na mangai tlat maya
chuti mek lai chuan Palestinian terrorist te chuan thei top chuan Israel chuti bui an lo tum ve mek bok chung Palestinian pol te chu Black September an ti te chun nia ani hian kum sang azgo somsari pania khan Munich Israel in fiam mi engmazat an lo that to ni Israel mi athlete som pakhat zet mai chu thatin anni kha han hrenga German police pakhat chu han that pokani khathil thlengkha khovelin makan ti em a khovela deng chuk ne hle khathil thlenga amezang hlaptu chu Ali Hassan Salame chu nia Israel tan po mel mal hlau tak mai ani afing em a tin mechetan anel thiam em boka trong sang a thiam bok si midang te biang biak a thiam in han thlem vela thiam hlea nula tam tak chu azuna an weina sa hle ani etila hian Israel chuan a minglematan red prince an vu saka midang a hne thei em awangin politician tam tak chu ani hian a hne to a min na sa hle numatel mi lovin ani chu adu huna abole mai trina Black September sina man la na tam taka chuan amazing laptu ni in bomti pu chungchang te tual tha chungchang te le midang ru bo chungchang te chuan ain nam hnoi na sa hle Mossad tan chu target number 1 ani lo theilowa ti chuan Sylvia po chuan Arab mi le sa Eurobom te chu abek bor chotanta Ali Hassan Salame chu ani chuan man nge tuma soita gang khan Israel en thatu pol zinga po athaber te zinga mi ania a hlotlin ngai po Mossad te chuan an bei seine ti chuan zoi muangin Salame chu a zui chota zela a hnai po a hnai chho thei view mai thlai Mossad a chui nuwa chuan a hna chu a hlom zual zela a che chual vai chuan a thinge yang Ali Hassan Salame ati hlum chu Israel chuan a thu pui berania Sylvia po chuan chu thil chu a thil tum ber chuni bok Ali Hassan Salame chu mi hlom tak mai ania kovel mun sang sanga thian le mel hriatanga hle poisa ania bodyguard ane reng bok aduna mun akal the moti mai turania tlan bo tum chuan atan kong har saum lemlo Mossad mu po chuan an thui fu hlei theilowa tuna chuan Israel en thatu te chuan chance muin anin hria an hria dan chuan Norway a biru ni an hria a biru nam hun chu khopui nuam le re tak mai Lillehammer chu ni ti chuan Mossad te chuan Ali Hassan Salame ati hlum tur chuan Lillehammer chun panta Sylvia po chuan Lillehammer chu hathlengta apartment chu han lu ho a car po an ho bok Ali Hassan Salame kho sakdan chu huluk takin an zir chianga anti tur chu Salame tha chau chu ni lo chumi son chu film khur taka han kalpuya ngai dona silai mu pakhat chuan an service zong chu a khoi poi thei hero anin siam theya ani lo vek poin Mossad ti ming chetu an ni thei ani ti chuan Ali Hassan Salame a ninge an hria chu han zuita alandana Middle East mi ninge poina lang a che film khur em a tin arutrin po chu Ali Hassan Salame a che dan chu ang view mai Mossad po chuan Ali Hassan Salame ani nge in an hria atopa chuan thutlu na han siam felta chupa chu Ali Hassan Salame ania ti hlum turani ti in an mi chui chu han zuita ne nakina chuan movie theater tang chuan chupa chu anupui raipur nen chu naron chuka chita silai chu puk ta thor mai chupa chu ahnung lama tang ka nia alua le ahnung zanga silai mulut anupui mulai nge chun tha ania mase Mossad te chuan rin hlel nan nei ta engmo chu atiklo ani chupa ming chu Ali Hassan Salame ani haulo mai chupa chu ame buchuki ania Morocco lam mi ni in waiter hania tin achang chuan musician na te po athok train ani hian Norwegian mi chu nupuya aneya terrorism nen chuan in kungkai na pakhat ma an nei lo helpol ne na in kungkai na pakhat ma an nei lowa Norway a om chan po anupui chu Norway mi ani wang mai chuani Mossad te chu an che sual chiang hle maya anti sual wangin poiselo chuan nun na hachan ta Norwegian police te chuan investigation an kalpuya harelo te a thil diklo chun muchuk ta ne chukhuwa chuan foreign mi han tam ma tin rental car po chu an ho na sa hlebok an che dan chu hadang lam ma tin an motor license te po chu han thak kul na savio mai
an hotel chet vel na te po chu han ni chuan an chui zuya phone call tam tak te chu rin hel thil thua police te chuan an chuya chung te ni wang chuan police te chuan chu thila chuan ramdang mi anin rolin an hretatlat mai agent ho chu amal te te in police te chuan an thur ta ngau maya Sylvia Rafael po chu eng ang poa fing ni ma sela Norwegian police te chuan an man ta tho mai a Canada document te chu alemani ti police te chuan an hrethuaya a minga chuan Patricia Roxborough ti chuni ma sela a ming dik tak ani lo ti po an hria a poisa kolte a camera kolte chu uluk takin an zir chianga thil dik lo chu omin an hretlat mai ni Sylvia po chuan in soifi atum ve hlea tourist ani thute freelance journalist ani thute chu ha soi ve na sa ma se Norwegian police te chuan fin fiana tam tak an dap khoma chung te tang chuan Sylvia Rafael chu en thlang na thok tu nin an hretatlat mai arelo te a khovel pumpuya chanchin bumi te chuan Sylvia Rafael chung chang chu an headline atan chun an pangta Sylvia Rafael chuan ani na chu thuktum ma sela ani na dik tak chu Highlands sak ani tani tuna chuan international scandal a chang zo ta Norway po athinarim view mai chuti line Israel chuan Mossad te chet na ani lo han lo ti ve a ma se re lo te a mitin mai chuan abultum tu chu tunge ani an hret chuak chho thuai mai press meet te chuan the Israeli assassin the Mossad femme fatality chu an chu ta chui maya Sylvia po tanin lama thon nani ta ama main a oma pon lamin en chuan in biak phal sak ani lo tuna chuan thian kom tur po anei to lowa rau thu ma nei lova adin mun chu a him lo ta view mai ala mer shit ngai lo tenen chuan tan ina an ta na ngai ta thil lo thleng tur chu alo nga ngot mai chu hangai ri ni an mi tha tur an lo zir chiang lo du tuk le ani na dik tak an lo hra chiang lo du tuk chu ha poi hle maya poi sei lo an tha na wang chuan Sylvia Rafael chuan tan in chu ha lu pha ta si Norway an tan in te chu India rama kan tan in teng hi hani velem lova a chung chu anuam view mai studio ang mai ania a chunga chuan furniture te homin lekhabu chiar tur po om vebok tan in chunga mi te chu zalen takin an khosa theya dudan danin an om hani bera anin fiam theya a cha chuan na po an thok train an din hun chu zel dang ne na khai khin chuan anuam view nain a chungai ro chuan malle kho har takin anom thunga tanina chuna tang tak nain tuna chuan zale nani to thunga amate kha chuan ani na lo anga halan na ngaya midang te chu atan chuan rin hel om han ni vek mai tunai ro chuan ani na dik tak angin anunga lau thong taka khusak angai to lo Paris emo Arab rama emo achet vel ngai to lova tanina tama se azalien ta te po kan ti theng chu chutia malle kho har taka aom lai chuan anuna mi pa pakhat aron lut vele ta hlau maya heti tanina tan lai hian atana ding ukil nen chuan ain mun chawio maya chutianga in mu ai mu taka chuan ain ngai zong chotani tuna chuan ain kara in rin ton na lo pianga indu na chu lo piang chawin reilo te a mai na khura chuan tlulut ta au ukil chuan Mossad agent angin na mulova me chekhong ai thak tak ni mai na muni chuti lai chuan investigation chu han kalpui zela Israeli official te chuan Lillehammer operation nen chuan in kungkai na an nei lo thuan soi vereng bok chuti ruale ro chuan Mossad chuan Sylvia chu han kalsan lova an thei to pin ven him an tuma tin athil ti suala hrem na po chu ti nep sakan tum bokani ma se chuti chung chuan court chuan kumnga le thanga zeratang turin a hrema ma se Sylvia Rafael chu kumni lek nuwa chuan zela trainer on chuak le tamai ni tanina chuan anung changa thra ema tin chu baka Israel chuan a thei topin atan relo turin Norway thunei tu te chu a Norway bokani heng te ni wang hian atan hun tur chung chu ta zolovin kumni le thathum leka zela trainer chuak zuya an chuan nuwa po chuan Sylvia chu Norway chuan a cham zui au kilnena in kar po chu wantlang hritan puang zar toa relo te ya chulai hmuna chuna in nei tane heti hun lai hian kum somli don ani toa kumeng waza chu ani na lo angin alanga ani na chu ani na hani lo ani lem chang reng in na khosa dot le thu takara a cheng ani bermai ma se tuna chuan ami pa mangai tak nen chuan thamu takin na cheng thei don ta
tuna chuan do tanun na ngai to lowang chuti lai chuan Mossad chuan an mission chu han chum zom zela Ali Hassan Salame chu chu zalen an tum reng lo ti chu kum sa go sum sari pakua Ali Hassan Salame chu Mossad chuan an that ta thawani hemin huai hian Sylvia le apasal chu Israela chuan an let lea anun na chan huama abe sak ram chuan an lo welcome thavio mai au kilming hi ane shot ania apasal nen chuan Israel rama chuan let le in en thak na chu thok to lo ma sela tu man an lo la thei hil chuang lo Mossad point an ran puina sa a an ram shroi tulu berber te point ani chuan merriet bok thatu lo chamangin an ngai lowa lijen angin an lo welcome ani Mossad a chuan ron let le sela handua agent then khat chu ani hian training pe se handua in chu baka an agent me che ho chu thurwal pui se handu bokani mase Mossad ho som na chu Sylvia chuan an nara adu thanna chuan a chiang to view mai Mossad ho tan hian kanun zong deuh tho ka hlana tuna chuan ka pasal nen hian lim taka hun man ka du to ni hati tuna chuan zirtir tu ani to a tong le lin na hathok train pem lut lo pem tharte chuan ei chuan lo tran pui thina a pasal nen chuan thamong takin Israela chuan an cheng dun ta ni amma alo zon thin limna thuruk chu a pasal nen chuan an tong in a hria an zin duna an thiante han koma lim takin hunan mangdun ta a hun to lama chuan Sylvia chuan kan sara ve thu chun theta Sylvia chu me che chak tak ani thina Mossad ho training how tak po apal tlanga Norwegian tan in vot jet maya po khan ani chu hangai tu ngai lo ani kha ma se tuna jet chuan a mel man ne lo tur cancer na chu ha nei ta si chu cancer chu ha chak le mai sia ha tur zo tangang lo ani ti chu kum sang ni le panga Israela chuan Sylvia fel chu ha boral ta zaom taka vuilia mania Mossad a tho pui thin te po a vuina hian anon kalve mitam tak tan chuan hero ania mitam tak tan chuan rin om nalan tir tu le chel nalan tir tu me che chakna tilang sar tu ang te po a hriat ani boka Mossad ho chuan kha operation a an che chu no chungchang chu an tar lang chu du ngai lova amero chu kha operation a an hlo chamna chungchang ero kha chu khovel hian engtika ma a thei ngil lowanga Sylvia Rafael chungchang po kha engtika ma thei ngil ani ngai lowang khami chungchang kha le kha bu a zi lanania documentary sa po mu tura tammai engponi sela tun tro da chung kha ti zong khan le pot mai sela pathian remati chuan video dang ne mu le thoi kan tum donia